Leh dawn aw. Invitation ka rawn ka rawn thawn e. Aw rawn lut e. Aw ne khai a. I va buk cher chu ve. Nice. Ah. Hlu te a, umm, in pahnih chungchang chu in hre ve ve tawh tura ka ngai a, ka ruah chuan keiin ka hre bawk chu. Chuanin introduction hi chu nei hran pah tawh lo mai lo, hei tlem in kan tlai deuh tawh leh nghal a, chuanin kan kal dan tur hi sawi langin opening statement ah hian minute 15 ni thei se, maw opening statement kan siam na turah khan minute 15 ni thei se, chuan ih chumi hnuah minute 10 ang kha, umm minute 10 ang kha ih Inchhan letna hun kha nei lang zawhna leh chhanna emaw argument refute duh kan neih pawhin chuanin ih darkar khat chhung hian topic pakhat hi zawh hman tum ilang umm chuanin kan topic tura hi a han sawi zui lawk ilangin khawvelah hianin sakhaw hrang hrang a awm a chuan chumi sakhuaah chuanin ih thu tlem hi kan nei deuh vekin ka hria a maw Christianity chauh lo pawh hian chuvang chuanin hemi chungchanga ingaihdan hrang hrang a awm a religious pluralism tih te Chuanin relativism chungchang te chuan chumi hnuah a dang leh chuanin ih exclusivism leh inclusivism ang te an awm leh ta a. Exclusivism hi chu kan kal dan phung pangngai duh ber niin ka hria tam zawk hi chu keimahni sakhaw bik dik bik tih chungchangah hian maw Islam chungchang pawh ni se Hinduism Christianity pawh ni se hemi chungchangah hianin Pu PC Biaksiama hianin opening statement han nei se Christianity hi sakhaw dang aia a dik bikna a that bikna truth kan claim chungchangah hian minute 15 hun pe ang. Awle, ni e a lawmawm e hei zan inah hetiang anga sawi ho na hun te ah chang chuan debate deuh chang chuan han discuss deuh te pawh a thupui a zir aniang nga hlu hlu te a pawh hei a hmel ka lo hmu e a hmel pawh tha hle mai a hei ka ka counterpart tur hi hei Nia, a khabe hmul te nei tha a, kel sa hi sual a ni lo maw ka lo ti deuh a. Mawle, Kristianna hi ni e, sakhaw dang te aia a dik bik na han tih ngawt hian sakhaw dang pawh indik an inti ve thei tho vang a. Amaherawhchu sakhaw dang reng reng chuanin mihringin Pathian a zawnna a lo ni a. Chuvangin mihringin a rin dan ang angin Pathian a zawng a, zawn dan pawh a inang lo va. Amaherawhchu Kristianna erawh chuan Pathianin mi bo te, mihring te hi min rawn zawng chhuak a ni. Tichuan, mi a rawn zawn chhuah dan pawh ropui hle mai a, Pathian hi mihringah a rawn chang a. Chuvangin van mi, van lal ber Fapa Isua Krista chu min chhandam turin he khawvelah hian a lo kal a. Tichuanin mihring anga lo piangin khawvel mite tih theih loh ang tiin thil mak nasa tak te tiin a tawpah phei chuanin keini min chhandam turin amah kha a nunna a rawn pe ta hial Kraws ah thi tichuan thihna in a chelh tlen rual loh a nih avangin thihna ta thawhlehna ropui tak Pathian kut ding lamah Awm turin a han chho leh ta a ni a, tunah van a awm a, a thlarau thianghlimin min awmpui a. Khatiang ang tak kha Kristiannaah lo chuan sakhaw dangah awm ve lo va. Gautama Buddha chu a ropui hle a inngaikawm em em a, amaherawhchu mi pangngai ve mai a ni a. Finvarna a lo hmuhna hmun Bungpui hnuaiah pawh ka zuk tlawh ve tawh a, Budh Gaya ah chuanin a thlan pawh a la awm reng a ni, a tho ve leh lo. Keini Pathian Isua Krista chu a tho leh a, a thlan pawh a ruak a, Jerusalem daiah thlan ruak a kalsan a ni a, chu chu vawi li vel lai hi ka zut tlawh ve tawh nghe nghe a ni. Tichuanin tunah hian a thlarauin min awmpui a, thlarau thianghlimin min awmpui a ve thung a ni. Kan rin danah chuan Pa a awm a, Fapa a awm a, thlarau thianghlim. Chuvangin anmahni role theuh kha fel takin an thawk vek a ni. Tunah hian thlarau thianghlimin Pathian kan be thei a ni. Chutiang ang chu sakhaw dangah hian a awm ve lo va, zirtirtu an awm a, mihring angin an thi ve leh mai a, an tho lo va, thlanah hian an la mu thuap hlawm a ni. Awle, ka sawi thui lutuk palh ange, kha kha kan hmu tawk phawt ange. Tam viau asin a, ani awle, hlua kha mi chungchangah khanin eng nge han comment zui duh em aw, i Kristian sakhua bik sakhua hi i sakhaw dik bik a nih loh chhan Maw khami chungchang kha i minute 15 hun i nei aw. E chuan kan lo inrawlh lawk anga zial zuk chungchanga kha aw nia kha thenkhat khan comment lampangah a mawi lo an tia i ka thlir thiam ve chiah lo a i heng ang Bertrand Russell te AJR te ho pawh hi i enge an kawmna thenkhatah hian kuai te han pak ve ang leh lawp lawp a khami kha chu i a thlir tu te thlir danah khanin en lo se khami kan sawi lang lawk a ni comment lampangah khanin mei zial zuk chungchang kha a tam riau mai a umm. Rawn khap ngawt chi kha ni ka hre deuh bawk si lo kha mi chungchang kha mi mal zalenna a ka ngai deuh keimah chuan a kan lo sawi lawk sawi la hlua lai hun in ṭan mi sawm um ole mi ri sawm panga a siklet amo kan pak wang wang lo hi chuan ti ti kal lo thina ta han min lo hre thiam anga ka ka ran sawi hmasa du chuan in e mase sakhuana hi enge ti tai la i an mani top a ding chhoa an mani top a din chho mo an doctrine te an rin na te An sakhaw lehkhabu thianghlim thleng a nia eng chu. Heng hi a vang ka ti khawp mai a keimah chuanin helaia tak hi i ka rawn chal to duhna lai a ni ta a ni. I Christianity ah pawh Eurasianism te a lut nasa a, chuanin i enge an textual ah te pawh i influence tu tam tak a awm a ni maw. I kha kha sakhuana kha i van atanga rawn tla tawp a tinga ding kha a ni lo ta. I mihring kan in upgrade a society nen pawh nasa takin in kung peih ta maw i chumi ni vang chuanin sakhuana hi amah a tiang a rawn awm chho tawp a ni lo ta a a tirah tunge sakhua nei lawk maw i khatiang kha a ni lo reng reng i mihring in finna te thiamna te zawn te kan nei ni khami avanga rawn awm chho zel leh rawn thang chho zel te pawh a ni ta a ni sakhuana hi Christianity huangah pawh maw Greek mythology te khatiang chi hrang hrang pawh kha Bible ah tun thleng pawn hmuh theihna lo awm a ni. I thawnthu nga kan neih mahse Bible a ziah tak avanga han pawm chhoh tak mai maw. Khami ni vang khan a reality bikna kha ka hmu lo a ni. Keimah ah chuan khalai kha ka rawn sawi duh hmasak chu ni ta se. Chuanin i Pathian in min zawng a ti lai kha maw sawifiah ngai lai a ni bawk ta a ni. Keini chu Pathian in min zawng a a ti a. Maw? Pathian a kha a rawn presuppose nghal a ni tunah khanin. A rawn presuppose nghal a ni. A preconceived belief a ni tunah hian. Pathian i existent kha hetah kan la khawih chho tur a la ni ta a ni. Kha chu kan la sawi thui rih lo anga. Ka ha existent a ha confirmation engmah la awm lo vang khanin a presuppose atang khanin a argument structure kha a rawn duang ni maiin ka hria tunah kha chuan ka hmuh theih dan chinah chuan maw. Chuvangin aman a rawn a rawn move leng a sawi tur pawh awm chho zel ang a chumi ni vang chuanin i enge bible ah te pawh i contradicts te pawh tam a tam em em ani tunah te pawh hianin i sawi tur tam tak awm a chu vang chuanin an sakhaw lehkhabu in a sawi te maw Pathianin min zawng tih te khatiang ang zawng zawng pawh kha maw i enge a then a zar a dik a then a zar a dik loh na chhan a dik bik a then a zar a dik lo a then a zar kha enge dik bik na chhan tur a nei ang a chhan chu influence tu tam lutuk Christianity hi maw chumi ni vang chuanin i Bible a Bible a inziak tho ania Isua tho leh chungchang te pawh kha kha nature khanin a support em tih te pawh kha nakinah kan sawi chho zel tur a ngai a. Thih a thawh leh chungchang te pawh khalai chin kha ka sawi theih pawh. E hun in va hmang tlem dul ve minute 15 ania minute 10 hmai in khung leng ve ve mai a aw i viewer te tana kan hriat tur a kan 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 sawi leh lawk anga i hemi i thu tlem chungchanga sakhua dik bik maw kan tih chungchangah hianin i common sense leh logic hi hman thei a entir nan i Pahnih hi lo khai khin tai lang tih pakhat zawk kha a dik chuan pakhat kha a dik lo a dik lohna kha a ngai ve in ka hria keimah chuan emaw a dik ve ve thei ka ngai lo a chutih rualin a dik lo ve ve thei tho bawk a um khalai kha aw Christianity bik kha kan Christianity Christianity aw aw a la sawi theih tho te rawh hun kha a la awm tho a. Nakina i hun ah i en lo dawn nia. Chuanin i khami i thu tlem chungchangah khan Christianity kha sakhaw dang aia kan en lo na kha ni Pu PC Biaksiama sawi belh turin sawm liang hlua comment hlua rawn comment zuina pawh kha a sawi belh theih tho tur a ngai ang aw. Minute 15. A hun tiam han thlen rat rat Nakinah phei chuanin kan tui dan a zirin a hun te pawh kan lo bawh pelh mai thei zawk a. Amaherawhchu i a bul atang chuanin i kan han Nia, thil boruak ka han chhaih a chiang phawt te pawh a ni ang a. Kristianna hi mihringte ngaihtuah chhuah ni lovin Pathian zawk rawn inpuanna a ni a. Tichuanin Pathian a inpuan loh chuan Pathian hi Hmuh theih, hmuh phak, hriat phak a ni reng reng lo va. Tichuanin mihring te erawh chuanin kan ngaihtuah emaw kawng hrang hranga kan zawn chhuah ni ta ang sela Pathian hi a ropui vak lo vang. Amaherawhchu mihring phak bak thil a ni a. Tichuanin amah zawk Pathian a rawn in reveal, a rawn intarlan A rawn in puan chhuah loh chuan mihringte tana hriat phak rual a ni lo va. Amaherawh chu kan Pathian hi chiang takin a rawn inpuang chhuak a, van atangin a rawn au dum dum chu ni lovin mihringte hmangin, hmanrua hmangin i zawlnei te, entir nan Abrahama te, Mosia te, zawlnei Isaia te, Khatiang ang kha a rawn hmang ta a, vawiinni thleng hian kan Pathian danglam ngai lo chu mihringte hmangin ama siam kan ni a, a duh angin kan awm ta lo mai pawh a, chuvangin a duh duh a hmang thei a, nang pawh a hmang thei che a, hlute pawh hi a la hmang thei ang, a la hmang ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Tunah hianin an la tang vel tauh tauh a, a lawmawm viau a, a tha e. Nakinah chuanin i Pawla te ang khanin a la man anga he keini ai daih hian Lalpa rinna kawngah, rawngbawlna kawngah a la inpe daih thei a ni tih hi rinna in ka thlir a. Tichuan i ni e, Kan conclude leh mai dawn anga i khalaiah khan Kristianna chu Pathian in ama mizia mihringa a duh dan engtianga awm turin nge min duh tih hi a rawn inpuang ta a, chu chu Bible ah hian kan lo hmu ta a. Chu Bible pawh chu kum kum 21 kum 200 chhung maia ziak ni lovin kum 1600 vel chhunga ziak chhuah a lo ni a. BC 1400 vel bawra Mosiana zia atang khan AD 100 dawn lai hei Johana Hmangaih Johanan a ziak a ni a, khami inkarah khan kum 1600 a lo tla a. Chuvangin ram hrang hrangah tawng hrang hrangin an ziak a, marawh chu an thupui kha inkalh miah lovin inhmu thapin essential thupui khatiang ang kha a inhmu thap mai a ni. Amaherawh chu i Mihring thenkhat chu mi lehkha thiam, doctor te an nia, thenkhat beram pu vel mai mai te an nia. An an ziak, an thu ziak danah khan an nge ni an writing skill emaw style emaw kha a inang thap lo va. Mi mal mal kan inhlan lo dan a zir hian chuti chung chuan danglamna nei chuang lovin an thurin, an doctrine velah kha chuanin a inang thlap si a. Chuvang chuanin mi pakhat thlarau pakhatin Pathian thlarauvin a kaihruai vek a lo ni a, mi hrang hrangin a kaihruai ni lovin. Chuvang chuanin kan Bible hi Genesis atanga thupuan thleng hianin thukhat an vuan tlang vek a ni. Ti kha kan sawi leh det ange. Chuanin hlua kha ngaihdawm viau mai hlua i sawi hma i i lo hma kan en lo duh chu i khami sakhua Kristi Kristianti sakhaw bik kha a dik bik a i ngai lo ta a tawrh a. Chuan khami chungchang khanin Kristianti aia sakhaw dik tih kha i nei nge nia sakhuana hrim hrim hi dik lo anga i ngai khami kha i stance kha i la sawi lang miah lo a khami kha rawn sawi lang thei bawk lang pupi si biak siam atan pawhin han Enge han chhan zui leh an tur che pawh kha a fiah deuh ang a, a nih loh kha chuan eng sakhua nge i ṭan hmun bik kha a lang bawk si lo a, nge nia sakhua zawng zawng kha dik lo chuan kha Pu PCB Sivan Kristianti lungphumah a rawn sawi a, lungphum chungchang a rawn sawi a, an thuzia Bible ah consistency a awmzia a rawn sawi chiang viau bawk a, khami chungchang kha lek minute 15 tho kan ti leh ang. A rawn sawi hmasa kha nia ka lo chik a. I mihring hriat phak lo maw? Mihring hriat phak loh leh mihring ina kan va i hetiang a van atanga rawn au dum dum a ni lo ta. Mihring in kan va hre pha lo a, a ropui lutuk a, chutiang khatiang kha an ti ta a ni. Nge kha anih chuanin mihring hriat phak si lo kha engtin nge ka hria an tih theih ti lai kha ka hre duh bawk a, timah chuan phawt a, hriat phak loh va hriat kha chu maw a englo tawl tuk i enge i a buaithlak tawh lutuk hriat phak loh ka hria va tih kha chu hetah knowledge piah lampang a ni tawh a, i knowledge bakah thil engemaw tam tak bel a ngai tawh ang i hriat phak loh hria inti tur chuanin i knowledge a ni tawh lo, knowledge pawn a ni tawh chuan language pawn a ni tawh bawk maw metaphysics a nia language elimination of metaphysics te pawn duang hial kha chu chu ni ta ni language pawn a ni hriat phak loh va tih a kha chu chuanin metaphysics kha chu a thi e ka va tihna a ni chuang lo ta. A thi a thi vek e ka va tihna a ni chuang lo ta, mahse knowledge a ni lo nghal phawt a, khalai kha ka rawn sawi duh pakhat a chu a ni ta. Chuanin i Bible kha i a ziak tu hrang hrang maw? Chu chutah pawh chuan a chiang viau in ka hria, interpretation a zir hianin maw an interpretation dan a zir khanin a truth value ah pawh kha a danglam reng a ni tunah pawh hianin i a nihna takah chuanin interpretation a tam a maw tunah pawh i Christianity huangah pawh Mizoramah pawh kum za kum za hnih hmel kan hmu chauh a hei denomination engzah nge kan hrang tawh maw a chhan chu interpretation a hran vang a ni i i Bible kha an hrilh tih a dan a inang lova an hmuh dan a inang lova chu chuan pawl hrang a siam reng a ni. Chuvang chuanin Bible ziaktute pawh tunge kan tih chuan mihring tho an ni. Maw van atanga rawn tla tawp a ni lo hrim hrim Bible hi. Mihring tho an ni, khawih danglam vawi engzah nge a tawh tawh maw? I chhut chhut mah ro. I chuan politics thil pawh a inrawlh nasa lutuk a ni maw? I Christian hmasa lamah pawh i khanin politics pawh a inrawlh nasa lutuk a, chuvang a nia Voltaire-a te pawn a enge i freedom of speech te, i separation of church leh state te pawh an rawn duan chhuah na chhan, an rawn au chhuah pui na chhan a kha, kha chiah reng kha a ni ta a ni. I chumi ni vang chuanin i enge mi hrang hrangin an ziah a in ang a, chutiang khatiang an tih kha chu a ni lo, a ni thei lo kha kha chu maw. I a in ang lo, a in ang lo nasa lutuk kan hmuh theih chinah pawh i a sawi ta ila i a hazia lal kum ringawtah pawh a kum leh a ni te nen lam a in ang lo ni chuan Isua thlana thawh chungchangah pawh a va hmuh hmasa tu te chutiang khatiang an nia tia a in ang lo leh nuai a ni khatiang ang kha i Bible a kha maw i khatiang a mi mi hrang hrang hmuh chutiang khatiang tia in ang tih kha chu tih mai mai i a ni lo hrim hrim chuanin i khawi sakhua nge dik bik a i tih tih laiah kha chuanin i hei chuanin dik tih bik pawh ka nei lo. Tunah kan Ani an dik lo vek tihna em ni? Aw ai ni chuang lo. An dik lo an dik lo ka ti chuang lo a an dik pawh ka ti lo mahse an dik an intihna zawk a kha an dik loh thei dan ka hriat tir tunah hian. An dik lo thei dan ka hriat tir avang khan a dik lo vek e va tihna chu ni chuang lo ang. I hre thiam I duh tawk tihna a ni. Umm. Kha ngaihnawm khawp mai. Umm. A lawm awm e. Kha e hluah chuanin ni e. E hriat phak loh thil hria a inngai ho te kha a hrethiam ta lo va. Oh, Ni e, religious experience tisa a kha thil aw khami kha. Oh, Um khalai kha. tisa thil atang chuanin a hriat thei lo reng a ni. Pathian aw hi hetiang kan beng atanga kan hriat thei pawh hi a ni lo tlat a ni. Amaherawhchu hei science pawhin a hria, khawvel mithiamte pawhin hei enlightenment a lo awm thei thin a ni. Kan rilru atang te hianin engemaw Hi a a ni reng mai. Han tih ang chi, hriat chhuan theihna ang chi hi a lo awm thei a mihringah hianin. Kan ngaihtuah kan ngaihtuah a, entir nan Einstein-a chuanin hei General Relativity Theory hi a ngaihtuah ngaihtuah a, a lo lang tawp mai nia ti a ni. Amar che kum engzat nge a ngaihtuah kan hre lo. Chuvang chuanin thil mihringina kan chhut chhuah phak loh hi eng nge ni chhung lam atanga min hrilhtu hi a lo awm ve ta a ni. Entir nan khawi nge kan Mizo pa entirna han hmang ta ila Darphawka. Darphawka chu Kristianna chanchin tha lo thlen hma khanin Hriattirna dawnga ram hnuaiah puk ka emaw ni? E a tawm a, chutianga awm lai chuanin Tuifinriat ral atangin mi ngo te an lo kal ang a, an thusawi chu e lo awi ang cheu, lo zawm ang cheu a lo ti a ni. Chutiang chiah chiah chuanin a dik takin Sap missionary te Pu Buanga leh Sap upa te kha an ni ang e an lo kal ta a, Chumi hnuah midang te pawh an lo kal ta zel bawk a. Chuvang chuanin chumi kan lo awi avang chuan Mizo hnam pawh hi a pumin siam danglamin hmasawnna kawngah te pawh kan lo awm ta a ni. Chuvangin mihringin a hriatna kan han tih, kan ngaihtuah, kan hisap, mathematics hmang emaw, science hmang emaw, eng emaw finna ti hrang hrang hmang emaw kan tih Phak loh thil hi nge ni hriatna chi dang a lo awm ve a, chuvangin khawvel the world of spirit nge ni thlarau khawvel hi kan chhe velah hian a awm ve reng a ni tih kha chu a han sawi atang khanin lo lang dut dut a ni chuan a rawn sawi Thawng hauh lova rawn sawi duh lo zawng tak pawh ni mai thei a. Tichuanin kha kha a han sawi nge ni ban phak loh deuh chiah khanin kan hmuh theih loh hriatna kan dawnna hi a awm ve a ni. Chuvang chuanin khatiang kha a ni ta. Tin, Bible sakhaw lehkhabu pawh kha interpretation a ni. Interpretation a inang lo va. Chuvang chuan pawl hrang hrang te pawh lo awm an ti na a, awmzia chuanin interpret lem lova a ziak chiang mai kha a ni mah mah zawk a Bible hi. Genesis atangin bias, rilru bias awm miah lovin, prejudgement awm miah lovin chhiar ta ila, naupangin a chhiar chuan ngaihnawm te pawh a ti ve em em ang, eheu! Chutiang khatiang chu a lo thleng a ni maw? He khai chutiang khatiang lo thleng a ni maw? Tiin he khawvel hi Pathian siam a lo ni maw? A siamtu chu a thura leh na hai an ni hauh lo mai. Pathian siam a lo ni tih kha Bible atangin a hre thei dawn ta a ni. A nih loh chuan khatiang reng reng khanin i han chhiar mai a, a literal meaning a mi an fiah chuan chu chu a ni mai. Amaherawhchu awih lo chunga miin an chhiar hian anmahni rilrua awm sa, pre-judgement an neih sa atanga an chhiar khan khami an ngaihtuahna rilru mil zawng khanin an kuai tun an kuai dak ta thin a, an a meaning te pawh kha an lo extend ta vak mai thin a. Chuta tang chuanin ngaihdan hrang hrang kha a lo chhuak thin a. Amaherawhchu ngaihdan chu inang thap thap za za inang thap thei chu a ni lo va, dang hret hret chu a awm ve a. Amaherawhchu a essentiality ah khanin a thupui erawh chuanin kan inang thei a ni. Pawm tlan chu a awm thei a, khatiang ang vel kha a lo ni tih kha chuvangin Bible kan chhiar pawhin thil dang kan chhiar ang thovin a ziaktu ziak khanin chhiar mai ila chuta tang chuan hriat thiamna a lo awm thei ni kan ti ve deuh a ni chu. Kha ngai informative khawp mai ngaihnawm bengvar thlak i khami an sawi chungchang kha i viewer lampang te khanin i engemaw Google vela en zui in duh chuanin i psychology lampang khan cognitive bias tih kha lo search ula maw kan keimahni awn lam sa riaua thil thlir khanin keimahni tan hmun tih nghet riaua en lo kha a awm ve thin a i enge Thlirna lai tak neih theih lohna chhan pakhat kha an ni thin a, khami kha viewer lampang ten in en zui duh chuan cognitive bias chungchang kha min lo en sak ul ang. Chuan hlua khami chungchangah khanin enge i nichinah khanin biblical criticism te kha i rawn sawi lang zuau zuau mai a, kha lampang kha i han hrut leh dawn nge ni a tin i Pu Biakana a sawi i hemi knowledge piah lampanga hriatna dang kan neih chungchangah kha i a rawn sawi lang bawk a, nichina i sawi zul zui khanin i lep Minute 15 tho kan ti leh teh ang. Knowledge piah lama hriatna maw? Eng hriatna nge ka hre lo a, knowledge piah lama hriatna a nih tawh chuan i hriatna i experience, first person experience a nih chuan amah a tawp tur a ni maw? A chhan chu khami kha va expose a tum chuan a theih dawn chuang lo, chu chu inhriat nghal atan ka duh riau in ka hria. Amah chianna neia kha maw va expose dan a awm lo. Chumi ni vang chuanin i khami a first person experience kha mah a tawp rawh se. Experience pawh chi hrang hrang a inang lo a ni. Maw midang pawn khatiang ni lo pawh khan an experience tho a awm loh zia pawn lo experience ve thei tho maw khalai kha chu first person experience a innghat liau liau mimal thil a innghat liau liau a ni. I entir nanin i mi in Pathian a awm loh zia maw pawh a experience ve thei tho a ni a awm zia a experience lai khan mi pakhatin kha chu a first person tawh lutuk ka va sawi thei ni tawh lo ta. Chuanin nachina a rawn sawi zuai Mizo ramah maw Wales atanga missionary an rawn luh hmain chutiang an lo hmu lawk khatiang tih kha chu Dar phawk a. Kha kha aw kan chhan thlak ah ka ngai lo. A chhan chu ngaihtuah ta ila third century vel khan Ashoka the Great khan maw Maurya lal Maurya lal ina India ram an awp lai khanin Buddhism kha maw religions of Indian khan a puang tawh a ni state religions of India khan puang a ni daih tawh mahse tunah hian en teng enge a teuh lo lutuk i tunge domain religion ti tunah hian maw Hinduism te maw i khang ho zawng zawng khanin an luah khat hneh tawh lutuk chuvang chuanin culture te hnam nunphung nena inmil hi a ngai ve a ni maw khami lo englo tur chuanin tunah pawh Christianity te chu I khawthlang ramah te chuanin an bansan tan tawh a ni maw? I a then chu Islamic te khatiang khatiang an lian tawh miah lo nia tunah hianin majority chu an la la mai thei. I mahse kha kha society a inthlak zel a, a in upgrade zel a maw? Christianity huangah pawh ngaihtuah ta ila i evolution theory rawn ring pawl te pawh an awm tawh ta maw? Pawmpui pawl. Christian evolutionist te khatiang ang chi khan rawn chhuak zel a, society mil zel a kal zawk a ni i sakhuana hi chu maw i khalai kha ka rawn sawi lang duh bawk ta an judgment a te pawh society mil zel in a dang i khalai kha hria i hre hre bawk ila ka duh i ka rawn sawi lang leh duh a chuan chuanin nachina Bible interpretation chungchang kha enge heta i A Greek emaw emaw a Hebrew emaw zawnga va sawi vak kha ngai chuang lo ta. I heta enge i Bible chhunga mi engtin nge a origin laia kha kan va en chuanin Christian story te pawh hnam zawng zawng deuh thawhin an nei a ni. A hnam zawng zawng te kan aw i an lo nei tawh a ni maw? Jurassian zirtirna pawh a awm a maw? Adam leh Evi siam chungchang emaw Epic of Gilgamesh ah te khatiang chi kha influence tu kha awm thin a ni maw kha kha reality va ni a tihna kha a ni lo hrim hrim i the fall of man ang chi te pawh a ni anga the flood i hei tui let chungchang ang chi te khang ho zawng zawng pawh kha i i hnam leh culture hrang hrang hian an nei vek zawk a ni maw chumi ni vang chuanin a neih tam a maw khatiang ang an ziak tam vanga khanin reality kha phaw chhuak lo hrim hrim va examine dawn ila maw chumi ni vang chuan a ziak tam chutiang khatiang i tih kha chu e a ni thei lo reng reng entir nan hei proverbs te pawh a nihna takah chuanin i i enge Egyptian construction of Amenophia tih mi khang Khatiang rewrite version ang hi lan chhuah te pawh khan e nihna takah chu zun chuti tih ang te chuan maw. Chumi ni vang chuanin i kha khami englo kha chu Bible kha piang an ziak chutiang khatiang tih vel kha chu e a ni thei lo lutuk. A chhan chu i mythology pawh tam lutuk Greek mythology maw Cyclops te pawh kan hmu lawm, Hades te pawh kan hmu lawm maw chutia tih ah te chuan. I duh tawk tina. Aw duh tawk rih ang aw. Ah aw. Aw kha en lo kha a rawn hnialna kha tha hlawm viau a Bible chungchang kha rawn kher deuh ngawr ngawr a tir atang khan hlua khan Christian te kan innghahna kha a ni a tawrh Bible kha rawn kher deuh ngat ngat bawk a tir atang khanin khami chungchang ah khanin umm Pu Biaka i voice ka thiam awi tang deuh chut chut a Voice hre thei chuan aw khami chungchanga kha leh khami bakah enge i knowledge piah lampang Pathian kan hriatna chungchanga kha i en loh theih chuan i rawn sawi theih chuan aw khalai leh i Bible chungchanga kha chuan chumi zual hluah hian en lo se chuan topic khat hi chu kan duh tawk dawn nia. Awle, ni e, kan ti tawp dawn hnaih tawh a avangin kha a sakhuana bika chu a lawm awm e. I ni e, hlua kha chuanin khatiang ang revelation I inpuan chhuahna Pathian awm rin lohna atangin a rawn ti ta a. Amaherawh chu ei dik tak chuanin Bible in engkim mai kan hriat tur ang chu min pe vek a, pakhatna chuan chu chu a kim em em mai a. Tin, chu mai pawh chu ni lovin Bible vek hianin Pathian a awmzia chu hei nature ah hian ni leh thla leh arsi te heng te hi tu siam nge? Amahin a insiam thei em ni? Entir hei pen ka nei ta a. Hei hi he pen hianin keimah tu siam mah ka ni lo, keimah siam ka ni, keimahin ka insiam ti ta se la, tunge awi ang? Keini mihring te, lua te ang mi intellectual tak mai te, a heng mihring thluak finna heng te hi amahin a insiam ti ta ila tuman kan awi lo vang. Chuvangin heng design nei takin engkim hi a lo awm biai mai a. Chuvang chuanin heng atang hianin mi pangngai ngaihtuahna hmang pangngai tan chuanin chhan leh vang a awm a ni. A chhan dik tak hi Siamtu Pathian a awm a ni. Engkim a ti theng chu Siamtu chuan tih a nih loh chuanin engmah hi A lungte ringawt pawh amahin a insiam thei si lo va tih kha a lo ni a. Tin, i hriatna hi i eng nge ni a lo awm ve khawp mai a, hriatna hi hetia kan inhrilh hriatna te tlang au a lo au a, mic ah mi an au a, chumi mai ni lo pawh chuanin internal atangin eng nge ni chhungril lam atanga hriatna kan lo nei ta, mumang atang te pawhin Information kan lo dawng thei tlat a ni. Chhiatna lo thleng tur te pawh hi mi thenkhat chuanin an muma ngal tang khanin hriat tirna an lo dawng ta a, an tlan tichuanin tlan chhiatna tur te pawh an lo nei ta a ni. Entir nan kum za kal tawhah khan Armenia ramah chuanin mipa naupang zawl nei an ti mai a, E khai, kan ramah hianin chhiatna lo thleng dawn I inthiar fihlim ang u. Khawthlang lamah kal tura hriattirna dawng tlat mai ni. An au thin a mite chuanin an.